Awle, ka channel min lo thlir sak thin tu te chavain chipei ka buk leh vek cheu a. Ih, ahh chuti lutukin ka hman remchang hlei thei lova hun neih te har deuh va, awmna hmunin a zir lo ve deuh mai bakah rawngbawlna eng engah emaw tih tur te a lo awm thin a. Chungah te pawh chuan video kan siam zung zung thei lo deuh ve bawk a. Tichuan, ahh hmanzanah live te pawn lo sawm ve bawk a, amaherawh chu khami zan te pawh kan la hman lo zel a, ih tun karah pawh hei tun video hi ka rawn siam a, ih a bak dang hi tun karah hian ka hman leh pawh ka ring ring chiah lo deuh va, chungte chu ni a kan inhman hleih deuh hlek a, tah chuan a video te pawh kha ka lo en ve a, zanah mut pah te khan lo ngaithla ve a, then then lai chu kan la chhuak a. Lak chhuah vek erawh kha chu chi lem pawn ka hre lo va, chhan chu UPC sawichhiatna kha a tam thei ang ber kha a awm ve bawk si a, chuvang chuan UPC sawichhiatna ni lo a thumum pangngai ve deuh hlek a Assam anga buai nuaih lo lai deuh kha kan zawng a, chungte pawh chu han en ta ila tha awm e. A hma video ka rawn tih chhuah khan a zawhna chhan loh te pawh ka nei bawk a, chungte pawh chu kan rawn sawi tel nghal turah te pawh ngai ila tha nge. Tichuan. Ama video hi ti hian lo en ta ila, tichuan kan sawi chho nghal mawp mawp turah ngai ila tha ang e. Universe chungchang ang chi te, Pathian chu universe chhungah khawsa tih sawi ang chi, zawhna ka zawh rawn sawi fiah tura ka tih ho kha engmah a rawn sawi ta bawk si lo lai te hi in lo hre ve in ka ring a, chuvang a ni. Reasoning pangngai deuh hlek nei in mamawh a ni. Mi hnial tur pawh in tih hi a chiang lutuk tlawmah la duh suh u. Hepa aia ni khawi hian awm ang. Hepa aia lak tlak deuh chhiar zau zawk logical reasoning awmze hria eh critical thinking nei ve thei tiang chi kha in mamawh a ni. A nih loh chuan in mualpho zel dawn mi an en ve vek a ni tih te hi hriat tur a ni. Huai khawp mai ka lainat thin ngawt mai chu hei hi ni a risk huai huai a ngam huai huai mawl mawl kha An ding chhuak lo theih si lo a, chhan chu a a a kha an thiam amaw inti a, hria amaw inti a, an ngam a. Theih tawp chuan khatiang a sawi lo lai deuh te kha han lak te kha ka tum ve deuh ngar ngar tho a, amaherawh chu khatiang a sawina kha a tam em a, a darkar chuang teh meuh a sawi ve bawk si a. Chung velah te pawh chuan i lo hrethiam hram hram dawn nia. Chu chu ni argument pawh chu a rawn a la rawn mi la mi la rawn chhang dawn a nih chuan rawn sawi fiah sela a tha ang. Engtin nge pinza nei lo thut, engtin nge hnung lam an hriat, hma lam leh hnung lam engtin nge an hriat tih zawng zawng te kha rawn sawi sela in engtin nge Pathian chu universe siamtu nih chuan a chhunga awm theih tih te pawh chu rawn sawi sela a tha ang. Sawi chho dawn anga nia Mosiana Pathian hnung lam pang a hmu tih te pawh kha tap chak theology an tia. Bible hian nihna takah chuanin a rin zawng ang a nih loh chuan ama ngaihdan anga an ziak lo a nih chuan tap chak theology khan ti deuh mawp mawp zel a tha ve hle a. Amaherawhchu chu Exodus bung 33na chang 23 hi kan en chuan tin kan hmu a. Tin ka kut chu ka han la leng a, tichuanin ka hnung lam chu i hmu ang, ka hmel erawh chu i hmu tur a ni lo ve a ti a. Tih hi A nihna takah chuan i hian han sawi ta ila, theophany a nia, chu chu hmuh theih loh Pathiana kha hmuh theih turin tisa a a rawn inlanna a ni tih hi kan hriat chian ka duh em em a. Chhan chu i Abrahama hnenah te pawh a lo inlar tawh bawk a. Mahse ngatinge Abrahama'n Pathian kha a hring a hranin a hmu sia, A nih chuanin Abrahama kha ngatinge thih si lo, Pathian khan ruang am a rawn nei sia tih ang zawng te pawn zawhna a awm thei a. Amaherawh chu Pathian hi hun rei lo te chhung, eng emaw hun chhung te a mihring te hmuh theih tura rawn inlanna a nei thin a, chu chu theophany tiin an sawi thin a. Chumi ah chuan hmuh theih loh Pathiana hmuh theih tura a rawn inlanna leh zel kha kan hmu thei lo leh zel a nih chuan awmzia a awm lo ang tih a hlauhawm hle in ka hria a. Theophany hi ti hian han sawi fiah ta lawk ila, I hmuh theih loh Pathiana kha hmuh theih tura rei lo te chhunga a rawn inlarna a ni ti hian fiah deuhin han sawi tawp ila. Tin, chu mai bakah chuan kan unaupa Nunrila khan Pathian hmuh theih loh Pathian Invisible God-a kha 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 mihring mit hian a hmu thei lo va tia Nia, thlarauva tih var, thlarauva khatin Pathian chu an hmu thei an rawn ti a. Chu chu chumi sawina atanah te pawh chuanin hetah Stephen-an a hmuhna chungchang te, Johan-an a hmuhna chungchang te pawh kha a rawn la chhuak a. Mahsengin he. Mosiana a hmuh a erawh hi chu khang Pathian ang khan ni lovin hmuh theih tura a rawn inlarna theophany a ni tih hi thil chiang tak a ni a. Tin, Mosia hi he mi hunah hian thlarauin a khat ve em? Tin, Abrahama'n a hmu a, Pathian, Abrahama hi thlarauin a khat ve em? Tin, chu mai a ni lova, Ahaba in a hmu bawk a, Ahaba hi thlarauin a khat ve em? Tih laia kha zawhna a awm thei a ni. Chuvang chuanin heng ho ina an hmuh danah erawh hi chu theophany, hmuh theih loh Pathiana kha hmuh theih tura rei lo te tis an mit hmuh theih tura rei lo te chhung a rawn inlarna a ni tih laia kha kan hriat chian ka duh em em bawk a. Hrilhfiahna thenkhatah te pawh kan hmu bawk a. Chumi a nih avang chuanin Pathian hmuh theih tura rawn inlanna hi thuthlung hluiah tam tak kan hmu a. Chung zawng zawng chu hmuh theih loh tura a ngai zel a nih chuanin leh tapchhak theology han tih vel te phei kha chu a Bible hi tapchhak theology a ni lova Pathian thawk khuma ziak a ni tih hi Nunrila hian lo hria se ka duh em em a. Tin, Jeremiah bung 23 chang 24 Pathian universe chhungah awm lo an tih dawt mai te kha a rapthlak ang reng zawk hle a. Jeremiah bung 23 chang 24 ah hian kan hmu a, tian lo en ta ila bung 23 chang 24 ah hian tian kan hmu a ni. Ka hmuh loh tura hmun rilah tunge biru thei tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Lei leh van Ka awh khat lo vem ni? Kha lei leh van ka awh khat lo vem ni? tiin a ziak a, hei Mido mi Mizo Study Bible a nia. Tah chuanin Lalpa a inpuanna ah chuanin lei leh van ka awh khat lo vem ni? tih hi Lalpa thu chhuak a ni. Lei leh vanah ka khat tlat a ni tiin Bible pangngaiah hian a sawi bawk a. Tin, chu mai chu ni lovin ti hian lo en leh ta lawk ila. Jeremia bung Jeremia bung 23 chang 24 na ah hian tin kan hmu a BBE ah hian In what secret place may I man take cover without my seeing him? Say the Lord, Is there any place in heaven or earth where I am not? Lei leh vanah hian ka awm lohna hmun a awm em ni? A la ti ngat a ni. Kha. Chuti nih chuan Lalpa hi lei leh vanah a khat tlat a ni tih hi thil chiang lutuk a ni a. A chhan chu amah khan a rawn sawi danah khan a chiang lo ang reng hle mai a. Pathian lei leh vana a khat tlat kan tih avang hian Pathianin khawvel a siam hmain khawvel a awm a, khawvel atangin khawvel a siam tih ang te phei kha chu a ngaihtuahna kha eng ngaihtuahna nge tih pawh hriat loh kha tiang e rapthlak zawk a ni. Chuvang chuan Pathianin mihringte a siamna kawngah pawh hian ni selang e leh lei leh vana siamna ah hian lo awm rawh se tia a awm a, chumi a siam zawh tawh hnuah chuan chu hmunah chuanin a mihring siama te min rawn chen chilh zawk a ni tih lai hi kan hriat chian atana ka duh em em a. Pathian hian mihring te a siam a, tin chu mai bakah khawvel a siam a, chu khawvel a siam tawh hnuah chuan khawvel pawn atangin a ni a siam ni tih lai kha thil chiang sawi fiah pawh ngai lo tura ka dah a ni kha ang te phei kha chu an rawn la la chhuak ve leh ta nghal a. Khawvel pawn atangin Pathianin Khawvel a siam a, chu khawvel a siamah chuan a mihring siama te a chen chilh a, chu khawvel chu a luah khat reng a, awm lohna hmun a nei lo tiin Bible chuan a sawi a ni. Tih zawka kha kan hriat atana ka duh hle a. Bible-in Pathianin khawvelah hian awm lohna hmun a nei lo tia a sawi a hi hyperbole, Pathian ropuina sawina a ni te an tia. Pathian hi a ropuina sawina ringawt atana khatiang a tih chi a ni lem lo a ni tih lai hi kan hriat atana ka duh hle a. Khawvelah a mihring siamah te min chen chilh a, min awmpui reng a, chutah chuan kan hnenah a cheng ve reng zawk a ni. Awm lohna hmun a nei lo a ti anih chuan awm lohna hmun a nei lo a ni mai tih kha Bible ina a sawi a kha e a final answer a ni tih a sawi ang deuh khan a ni tih kha kan sawi kai tel tral duh ni se langin a tha ang e. Thin a ni. Chuvang chuan a ni, mi pangngai deuh in mamawh a ni hi. Telefon pangngai deuh te hi mamawh dawn khawp mai. A tawh hei a sawi rei tel tel anga in mamawh zel a hre zel ang. Ngaithla zel ang aw. Chuvang chuan Isua'n amah insawi lo, third person idiom a hmang lo, aw, second person lam a ni kan tih ni. Midanga address tihna a ni. Chuvangin nang Pathian tak chauh lah i tirh Isua Krista hriat hi a tih chuan amah a insawi lo tih chiang khawp. Chuvangin Isuain chu amah tirtu chauh chu only one true God chu ni tih a sawi chuan. Tikhan khami chinah khan kan zo chu ni deuh der a. Chuti nih chuanin khalai te kha tawi te a han sawi leh ka duh bawk a. Pathian Isua Kristana nang chauh tih chungchanga rawn sawi kha. Lalpa Isua Kristana a rawn puan chhuahna ah i Lal nang chauh hi a tih ah khan Only one true God a tih hi Isua Kristan amah a insawina ni lovin second person a tia khang te pawh kha ka rawn pawmpui em em a. Amaherawhchu helai bik ah hian ni sela Isua Kristan Pathian dik tak tia a han sawi a hi tunge tih hi i Nunrila khan min lo chhang se ka duh hle a, Pathian dik tak a tih hi tu ber nge tih kha ka zawhna ni sela, chu chu video a min rawn chhang leh dawn a nih chuanin min rawn chhan ngei pawh ka beisei a. Only one true God a hi tu ber nge? Thlarau Thianghlim nge Pa Pathian zawk hi? A nih chuan a khawi emaw zawk zawk hi i Only one true God an ni nih chuan a khawi emaw zawk zawk hi an ni lo tih kha chhanna a ni nghal tel dawn bawk a. Chuti a nih chuan helai hi Trinity ringtuten a ṭanchhan atana an hman fo, Isua Kristan ka pa tih alawm chutiang khatiang amah kha Pathianah a inpuh lo tih chutiang khatiang anga zawnga han sawi ta lawp lawp thin kan tam hle a. Amaherawh chu chutiang a nih si chuan Isua Krista hian amah a insawi lo a nih chuan heta Only One True God a tihah hian tu ber nge Pathian dik tak chu tih laia kha ka zawhna ni sela min rawn chhang leh dawn a nih chuan min chhang thei turah pawh ka ngai a. E, chumi chhana chu ka lo nghak ang a, e, tin chu mai bakah chuan helai hi mi tam takin Trinity dikna tanah te an rawn la chhuak thin a, Pathian dik tak chu pakhat chauh a awm si nih chuan a dang pahnih a kha Pathian dik tak an ni lo tihna a ni a, Trinity a dik ngaihna a awm lo tihna a ni tel dawn bawk a ni tih laia kha kan hriat tel ka duh em em bawk a ni. Tih kha khami chinah khan duh tawk ila a bak dang kha chu riak tlak vak a awm lem lo a ni. Tin hep e. Rawmbung kua changa thu-ah te leh ziak dangah pawh ni sela, Johana ziakah te pawh khan ni sela, an kohhran rinna a lak tlak loh zia te rawn pho lang vel ni mai hian ka hria a, tam takah chuan. A chhan chu an kohhran chhungah an rin dan a lo inang lo hle tih amah ngeiin a rawn pho chhuak a. A thenin helai hi Isua Pathianna sawina a ni, a thenin helai hi Isua Pathianna sawina a ni lo kha tih ang vel mai mai kha an ni a. Tin, Johana ziakah pawh ni sela helai hi Pathian chungchang sawina a ni lo. A thenin helai hi Pathian a Pathian Isua Krista a Pathian zia puan chhuahna a ni an tih laiin a then erawh chuan helai chang bika hi chu Isua Krista Pathian zia puan chhuahna ni lovin thawma a phut zawk avanga a sawi chhuah mai mai ni kha. An kohhran huang chhungah an rin dan a in ang lo nasa an Trinity rin dan a in ang lo nasa lutuk tih kha thil chiang tak a rawn pho chhuak a. Trinity hian rin dan mumal tur pawh sawifiah dan tak tak an nei hlei thei lo kha ni ber a. Awm dan a awm dan an Trinity rin dana tumah an lo in ang lo a thenin Isua kha Pathian a ni a thenin Isua kha Pathian a ni lo tih vel mai mai kha an rin dan te kha a ni hlawm a. Khang vel te kha an rin dan A changin amah ngei pawh hian hei hi Isua Pathian a sawina a ni lo tih a hnu lawkah a rawn pawm ve leh tho bawk a. Awmzia tak tak an nei lem lo a ni. Kila mi rawn chhan hunah te chuan a pangngai zawkin topic pangngai deuh te pawh kan nei chho ve thei turah te pawh ngai ila a tha awm e. Only one true God a tih a kha tunge tih lai te pawh kha E, rawn sawi fiah sela ka duh hle mai tih kha kan ngenna leh ka zawhna ni. Thlirtu te, min lo ngaithla thin tute inchungah lawmthu ka sawi a, Lalpan vengin awmpui zel cheu rawh se. Amen.